Vawiin hi September ni 28 kum 2025 Pathian ni a ni a, thlirtu leh ngaithlatute chibai vek ule. Pu Ace Thanzawna leh Pi Sangkungi fapa tlangval chanchin mawi kum 20 khawpuar khua chu nimin tlai khan tlawng rei ek kaiah an thiannu tuitla chhan an tumna lamah che sualin vandawi thlak takin a boral. He thil thlen hun hi an sawi danin nimin tlai dar li bawr vel kha niin an sawi a. Nimin tlai vek khan a ruang hi hmuh niin nizanah an khua khawpuar pan chhohpui a ni. Thiante chhan nana nun hlantu tlangval chanchin mawia hi kan ngaisangin kan ngaihlu a. Nungdamin he khawvelah awm tawh lo mah se keini Zamzo Production chuan zahna chibai kan buk a ni. Awle a chet sual dan leh thil thlen dan te hre chiang turin khawpuar YMA President Pu Rindika phone call in kan bia a. Chu kan biakna chu tunah i lo ngaithla ang u. Thleng lo deuh rawn thleng tep a maw? Aw aw. Ani chu mawle chu. Nia kan lo hriat dan WhatsApp group a a rawn tih danah kha chuan nia Pu Thanzawna fapa chanchin mawi a chu. Aw aw aw. Aw kha A pa kha Pu H Thanzawna a ni H Thanzawna a nia maw? Aw Pu H Thanzawna. A pa kha. A nu kha Sangkungi. Ania ani kha kum 20 maw? Ani chu mawle ania hmel khal naupang ve ang renga khan rawn ti kha. Aw nia kum 20 ni nia chuan an ni hi chutah tlawng rei ek kaiah khan birthday thiante birthday tiin picnic ang deuhin an zuk kal ve ni awm e. Aw. Chu chu mipa paruk leh hmeichhia pathum hmeichhia pathum an hruai ve maw? Chu chu an hmeichhia chu tuia tla a, an hmeichhe hruai pakhat kha. An han inbual vel, an han insil vel kha tuia tla palh a ni, an hmeichhe hruaia kha. Chu chu pakhat hianin a va chhan, a va pui nghal a va chhan a. Khami a va chhantu kha rawn chhuak mai a, a rawn la chhuak mai thei lo kha an zuang thla hlawm ta a ni. Aw. Chu chu ni khan a tui thiam loh lampang kha lo uk sak ta lo khatianga thiante beidawnga au kha tiin a zuang thla ve ta mai a ni. A ni kha. Tui thiam lo lampang kha in uk sak miah loin thiante beidawnga khatian awm kha A zuang thla ve ta mai a ni awm e khatiang zawng khanin. Ni e, tui kha thuk a ni ang a. A thuk tih lem a fit sawm vel an tia maw? Aw aw. Nizanah a thian kal te kha kan bia a, a kalpui te kha maw? Chu chu thian te chuan min hrilh dan chu ni ta a. Aw. Chuan engtin nge dar engzat bawr vel nge an chet sual hun an Dar sawi dan? e ani hi ani hi khatianga a zuang thla kha an hre mai lo a nih chu. A chhan chu midang pawh khan zuang thla ve tho a ni. Khami an han zuang thla an han la chhuak chiah kha hmeichhia khan buaipui ta sawk sawk a ni. Khami an buaipui kha kim tura inngai kha an thianpa khanin e khawnge chanchin mawi a hi le an ti kha. Kha kha khalai kar kha minute nga vel a ni ang a tia maw? Aw aw. Kha kha a awm lo tih min hriat khanin an zuang thla leh ta, li ah khan an zu zawng kha an rawn hnuk chhuak ve leh ta a. Mahse chu chu minute nga bawr vel kha tia lo inchiah hman kha lo ni a. Boruak oxygen hip tur awm lo na chuan nia minute nga bawr vel an nih kha chuanin tan rei har khawp anga tan pawh. Kan lak chhuah vel hian dar li minute sawm Li pakua vel a ni tia maw? A chanchin mawia khan lak chhuah vel chiah khan dar li minute 44 vel niin ka hria tia ni zan a mi chuan e. Khatia tui thiam a ni leh ni lo pawh ngaihtuah lo a, khatia thiante chhan nana an zuang thla mai kha khatia ka ngaihtuah a, sawi na atanga ka hriat a, ka rilru a lo awm chu a hawi sen tak a ni. Nia, awm tawh lo mahse chawimawina pek tlak a ni e tih lam thleng ka rilru a a lo lang a maw? Rilru a khawih khawp. A chhan chu. Khatianga thiante tui thiam e thiam lo e pawh hre lo thiante nun chhan nana han zuan thlak ve ringawt mai chu a ka tia kei pawh ka ngaih ka ngaihtuah ni zan te pawh lehlamah chuanin chutah chuan khatia an han la chhuak kha an han buaipui a hmeichhia kha chu a a tha leh mai a ani kha chu tla tih kha an hriat nghal avangin an zu chhan kha a nia ani kha tla tih kha an hre nghal si lo hmeichhia kha an lo buaipui ta sia. Khami velah khan an han la chhuak kha an han bawi sawm an han ti kual vel a, amaherawh chu aaa a mar te pawh chu kan hmu tawh chuang lem lo a an ti a. Chu chu mahse kawngpuiah ka han tlan chho a, pakhat kha han tlan chho a, tah chuan motor te han phar a, tah chuan motor in an rawn tlan a, an rawn tlanpui a civil ah an luhpui a maw? Chu chu a kal velh dan deuh chu. Chulai chuan a tlakna hmunah khan nge a ruang chu an hmuh a rawn lang nge engtin nge an han hmuh dan? Ai a tlakna hmunah khan maw? Aw. Chu a chanchin mawi hi awm lo khaw nge an tia zuang thla ve turah khan an ngai nghal a. Chu chu tlakna liah khan an zu lut leh nghal a. Pakhat khan a rawn chhar ta nghal a ni. Aw. A nia kha. E. Li chhuatah a ni maw? Aw aw. A ni chu mawle ka ti ka ngaihtuah pu pu Thanzawta te chhungkua an lainat awm hle mai chu tia fapa an rin lo an rin phak loh thil a nin chu kan thleng a nia ka ti pui khawp mai unau engzat nge ni reng reng an unau? Unau pali an nia mipa pahnih leh hmeichhe pahnih an nia maw? Ani hi upa ber a nia. A pang ber hi mipa a ni ve leh bawk a, an milai te pahnih hi hmeichhia ve ve an nia. Aw. Chuan ani ani hi lehkha zir a awm nge Aizawlah? Aw, lehkha hi a zir lo khutah a pute te bula awm a ni. Zuinhlawh vel pahin tia chhuk thla a, a pute bula zu awm maw? Aw, a ni leh engtin nge a ruang hi engtia han buaipui tur nge tunah hian nge ni nizan lamah te an phur chho nge khawpuar lamah. Aw nizan nizan khan an rawn phur chho a maw Aizawl atang khan civil atang khan la chhuak a an inluah Chanmari West ah an thleng thla a chuan Chanmari West atang khan nizan an rawn chhuak a. Chu chu kawng lakah an motor te khan chiang kuang lo a hei an la rawn thleng lo an rawn thleng tep a chuan sakawr daiah hian hetah an rawn thleng phawt ang a chumi hnuah sakawr daiah hian post mortem turin an phei leh ang. E e chutiang chuan rem an ruat a ni maw? A nih chuan hei hetiang vanduaina han thlen takah chuan nia vanduaina mihring ngaihah chuan le vanduaina vawrh tawp a nih vangin senrual te khaw thenawm atang ten emaw thuneitute lam te pawh aniang chu chawrpuitu sunpuitu maw khang kha tam tak an awm ka ring a khami chungchanga hma rawn la a ih nge ni aw rawn chhuah ten awm em? Aw hei council lam kan EM hian ruahmanna te rawn siam a maw hei fel khawp mai heti lai rawn kal a hei doctor te pawh Ratual mi te an bia a helaia post mortem turin tin Sakawrdai police lam tangpang te pawh an be zung zung a ani in ruahmanna an siampui a maw Melody maw? Aw Melody Lalzamchhuah i Lalchhuang Zeli tiraw? Eh Lalchhuang Zeli, Melody Lalchhuang Zeli zawk aw. Aw. Aw chuan mla khanin nizan chu he lampanga kan bialtu mla Pu Lalchhandama Ralte khanin ruahmanna rawn siampui bawk a helam rawn chhoh dan tur te kha maw? Chutiang chuanin an mi kaihhruaina hnuaiah an mi inrem min ruatpuina hnuaiah hei dam takin a rawn thleng turah chuan kan an ngai a nih hi. Umm a nih chu mawle. Chuan engtin nge tu tu nge rawn zui thei tur te khi lamah te chhungkua eng ang nge an awm tih la Pu Thanzawna te an chhungkua awm chu ni lo nga tawrh Aizawlah khan. Aw ni lo ve. Aizawlah hian aw. Aw chhungkua awm ni lo a ni chu chu zu awm thla a. Hei a pu te bulah inhlawh pahin tina zu awm thla helam a awm deuh reng a nia mahse a zu chhuk thla zawk chu ni deuh ber. Amah chanchin mawi hi tinge khawtlang leh kohhranah te pawh aniang chu a mimal nun te pawh hi a chanchin ziahna kha chuan in ziah tho chu ka ring a. Ang inziah lan tur tho mah ni se han sawi te kha a va tha dawn ve kan ti deuh a. Eh eh nia a ni hi maw? Nia hei khawte kan nia kan inhre chiang thawkhat tho a. A lehlamah chuanin mi zia zawi mi ze zawi tak mi zingah pawh tawng em em lo chutiang ang chi chu nia ni hi. Umm mi zawi tak hi ni ve a, mi zing a han ti phawr phawr lo ang chi hi a ni deuh a ni hi, pa tlangval fel ve tak a ni e ni hi. Chu mawle, mawle hei nia khatiang vanduaina an thlen takah chuan i Pu Thatzawna te chhungkua thinlung takin kan turpui a. An kal zelna turah te an hma hun zelah Pathian awmpuina leh thlamuanna chang se kan han duh tak meuh meuh a ni. Tichuan khawtlang ina vanduaina khatia in an tawh chungchangah pawh khawtlang hruaitute kan tawrhpui cheu a, pui kan tihpui hle mai cheu tih kha min lo hriatsak dawn nia. E awle awle e inti lawmawm lutuk e. Awle, biakna hun tha tak ka rawn nei thei a lawmawm e aw. Awle awle. Awle.